Umm hei kawngpuiah motor kawngpuiah sangha an chhar mur mur mai le mep mep mai a hei umm kan ram kawngpuiah sangha sangha fuan a niang kan tih mai a hei tam mai sangha. Tuidam driver ro thap pawn hei a man teuh mai. Emte an a man teuh mai tuidam sabual lui thlangah sangha kan man teuh mai hei ti hian hei man sup sup mai hetah hian lo chhar bawk a cher cher mai a saw lama saw saw lehlamah an rawn he lamah an bei bawk a khu khut a khu. U TP in uluk zetin a chhar bawk a, a thlanga pawh khu khu khut a hun la tal sup sup mai. A berh lutuk an ti tha peih lo zin tur an ni bawk sia. Chhungkaw kima tel a van chak awm em. Han ti phar deuh teh. Aw hei hei hi an chhar tawh nia a then. Tam khawp mai hei. Tam khawp mai. Hei heta hi chhar char char bawk a. Aw. A tha khawp mai ka chhuah thei ngem aw hei hi sawtah a thi hman ang em aw tih kha a ni tuikhuah khan chhuah chhin teh ang umm an duh thaw si motor a lo kal tawh hlawm bawk si a va mang an thlak em umm kan buai khawp mai awle kan duh tawk mai nge kan ui hle chungin kan kalsan a ngai nih hi.